digringa laia koi he leaning tower of pisa hi atluk sop mai lo awangin makhle a nima sira he tower hi engwanga on nge ani atir foundation an man hi square meter somni bial meter thum chawa thuk ani a adin na hi lehnget lo lai alo ni sa bok nen chu ton sompali le achan ve a rit do zo tur din huna ading lo sa shimshima atira siam2 architect po in he building a hian akut zia anu chi alo shimshima achan chu he project hi atira atangin a futok lo ti a hriat wang ani chutia tower saktran ani tak nuwa chuan tlemin a on tial ti an thata a chu wangin a chung lam chu tlemin an sa koi chho ta deuh a uluk taka he building hi en ani chuan tlemin a koi deuh ti a hmu thei ome thei top chu ave bok ma sera he tower hi tlemin kum khata millimeter te in a on bel ta zera chu wangin kum sang kha chakwa som kwa tir lam khan dik ringa chuang feya a on tak nuwa chuan atluk mai a hlau om ta a mipuina an thlo po an khap ta hiana thunei du da chuan arang lama an chin fel angai ti hria in temporary a siam thatna an tran ta a ti chuan chu tower chu an phuar khom ta a hmar lama chuan ton soma rit thir chu an da boka chu chuan ati balance tura an ngai ani parta chuan chu ai thale tlozok chu anamo ti hria in ruam manathar an nei ta a he tower hi achung le apon bang hi marbula siam ma sila a inkar ola hian rubble man ani a engineer da chuan chu rabula chuan achar khom na tur an chiu lu ta a chu baka chuan tuipai na tur thazok an siam ta boka a chan chu tuiluang chuan chu building chu ati chet an hlau wang ani chu mai baka chuan abul hnaya tui chhun chu omte chu man an khap ta feka chung tui pam vel ngor chuan building chu ati chet an hlau wang ani chu baka thir chak ai angin steel weight soma rit chu meter somli panga thuka an phum boka ti chuan liquid nitrogen chu leya chiu lutin chu chuan lei chu ati khang don ani niwa sela mak tak mai in he ruam man na hi duangin a hlo thling da that lo maya a building chu a on bel ta zel thawa an hlau thong chuan thil rit ti engpo a hmar lama chuan an ta ta nur maya hrui hmangin a chhip le a bul hnaya in te chu an thlun zom boka ti chuan uluk taka an ngai tu hnu in a foundation chu an lai that angai ni ti an hreta a kum khat chungin lei kg za chuang fe mai chu an pai ta a chu a thok tha ta hle a tower chu dik ringa velin la koi ma sela a nget ta hle ani an lon chho hian a koi ni ti chu hriat ma sela a chung sang atanga a view ero do thu sam ani thung engineer da chuan kum sang thum vel chu thatakin al om thei don ni in an na soi bok he leaning tower of pisa italia om hi ogas sangkhat za somsari pathum a saktran ni in kumza ni chung vela sak ani a rainbow field anti hmuna building sak pathum na ani a tower san zong hi andiam zawk hi meter somnga panga point pariat paruk ni in asang lama hian meter somnga paruk point pasari ani thunga abang cha zong hi meter ni atanga meter li velte ani loma ton som pali le chan veya rit ni in he tawara hian step zani somkole pali a ombok ani